Kap Rumvunga fapa Pasaltha Ngurdawla then hnihna ziaktu RT Hauzel. Lalpa Vunga leh Khawnbawl te chhun vanglai an titi nak nak laiin tlang Changliana te khua an chhiah khuan nihna lantirna tur chu eng thil nge niang tiin an rel a. Upa Zadenga chuan, Kei ka ngaihdanah chuan Lalpa kan chhiah khuain nia tih ngawt hi ka duh tawk lo deuh a. Chuvang chuan eng emaw tak chu kan phut ve turah ka ngai. Kan zah ngaihna hi lawm nan an hmang meuh emaw chu an tih chuan midang pawh chuan an lo zawm sap sap a. Anih chuan eng thil nge kan phut ang? Ka ngaihtuahna chuan thil kan phut hian anmahni tak hian an tuar lem lovin ka hria. A mipui lam zawk hian an tuar thin a. Chuvang chuan ania thil phut han neih pawh tha kan tih loh deuh chhan chu. Engpawh ni se, in sawi kha a nihna chen pawh awm teh meuh mai. An Lalpa pawh inhreawm tihna chen chu nei ve em em ang, tiin an sawi zui laih laih a. Behliang mun hun vel thleng mai an rik nak nak lai chuan Luka atang chuan, Ka rawn lut thei ngem? tih thawm chuan an titi chu pawt chat a. Lal chuan, Thei teh reng mai, lo lut ro khai, an tih chuan pa upa lam pahnih leh tlangval panga vel hi an rawn lang a. He ti lamah hian in mawng rawn hung ro khai, tih a lo chhawn vatin thun hmun ten an rem a. Vunga chuan, Khawi lam atanga lo kal ngei nia enge mamawh te in neih le? a lo ti a. An zinga upa ber chuan, Keini hi Hreirawt leh Buarzakhua te kan ni. Kan naute rawn tlan turin kan lalten min tir a ni e, an tih chuan Vunga chuan, A ni maw? A nih leh tlanna sum engzat nge rawn ken le? a lo tih chuan, Mi pakhat tlan nan che pakhat zel ka rawn keng e, an lo ti a. Vunga chuan, Umm, Tlangaupa, nang va la chhuak rawh le, an tih chuan Tlangau pawh chhuak ve nghal a. An mihren te chu rawn hruai lutin an an inhmu chu an lawm nak nak khawp mai. Engpawh ni se hei i rawn thleng tlai bawk sia, in ria ngaih hmel a, an thlen in tur te lo buaipui ula tha awm e, an tih chuan tlangau pa ho chuan an chhuak leh a. Chutih lai chuan Ngura chuan fimkhur taka sih vel chun bih kualin Dangliana pawh chuan thawm chhuah hauh lo hian a lo thlir a. Ngura che vel chu zangkhai a, ramhnuai an chet tlat vel zawng a thiam nasa mai. Reilo teah chuan rawn kirin, He si hi hmun dang pan loin kan chang mai dawn nia, tlantu pawn awm ve nek nek alawm le, tiin Thangte dawh tur chu buaipui a. Dangliana pawh chuan lo pui ve bawkin hmun hniah chuan chan hmun an siam a. Khawilai ngei awm duh zawk? an tih chuan, Duhna zawk ka nei lo, i duh duhna a thu la, tichuan a awlsam mai. Kei zawngin ka kap thlu ve leh tak tak awm si lo va, tiin a lo nui a. Khual a tlai lo bawk a, chuti takin an hmanhmawh lem lo. An chahna turah chuan ngawi rengin an thu ta a. Chutia thawm chhuah hauh lo an thut reng takah chuan Ngura chuan engtik laiin nge lo chhuah tih reng a hre lo. Sih kha khaw dang hawi loin a bih kar khan a hre si a. Mahse, a lo kal lai hmu hauh lo mai. Sih dawt tuma kun hniam mek chu hmuhin dawt mai lo chuan an hawi kual leh te te a. Chu sazuk ki zar mawi em em mai hreu ru mai chu mawi danglam tak a ni. Ngura pawh meng kawk thei hial a. Dangliana chun melh zauvin a ni lah chuan a hmuh hmel bawk si lo. An nghah leh deuh chuan sih tui chu dawt ta. A sazuk hnuhmuh kha nih ngei pawh ring a, a hnu ni se lian tha em em mai nen a kun lai chuan thal ngul chu lek chhuak ta. Han kuai kul pawpin a thal fang hmawrah chuan a pa hnen atanga ro chun muzuk fei ang deuh a zum hriam zet mai chu a invuah vang mai a. A rawn hawi chhuah leh hma chuan a nghawng invuahna lai tak a hrei batah chuan thal fang chan ve deuh thaw tlum hmawk khawp chuan an kap ta le. Sazuk chu euh thawtin a zuang zawk a, a zuang thui nasa mai. A thum tlat tlat ri pawh hre thei a. A paina sawi thin angin sa hliam reng reng kan hliam nat chuan um zui lo tha. Han rial deuh ila, an hliam tur lovin an bawk hlum ve mai a. Kan um zui vat a nih chuan a sar hu lai hi chuan an thlabar ve nen thui tak an tlan thin a, tia sawi kha hre reng a. Khatia kah zuan euh thawt kha Dangliana pawh chuan a lo hmu ve a. Tiraw a tlan hlat hmain um ang, a ti sek sek mai. A thutna atang chuan a rawn chhuk nghal a. Ngura chuan, Ni lo ve, sazuk chu um phak rual an ni lo ve. Hmanhmawh duh suh, muangchangin kan bih zui dawn nia, a lo ti mai si a. Chawn la fak lo nen chaw te chuan fak pui leh te te a. Dangliana chuan, Ngawi teh nang hi i kap fuh lo tihna a ni maw? Tiin an um zui lo chu mak a ti deuh a ni. A, ka kap fuh chuan ka hria, mahse hmanhmawh ngai hlei ne mawle, tiin a vai bel chuan la kai leh a. Dangliana chuan, A thianpa hian a kap fuh lo vang a, um zui pawh tum lem lo a ngai hmiah tawh a. A thawm lah kha lian tham em em mai leh nghal a, a ki zar mawi tak te erawh kha chu a hmu ve chiah lo bawk a, a zuang thuak kha hmu ni mai a. Vaibel ten pak zawh takah chuan, Tirawh le, i bih zui dawn ang hmiang, tiin Ngura chu tho ta. Dangliana chuan a ring lo hle tawh zawk a, ngaihthat nan an bih zui ve hrim hrim tura ngai deuh tawh a ni. Ngura chuan hma hruaiin zukchal hnu chu an chhui ta. A vawi khat zuan pawh thui tham bawk a, Dangliana chu a hnun han hmuh mai loh takah phei chuan a beidawng leh zual a. Mahse Ngura chuan a tum lehna lai tur vel chu a hriat sa vangin a kahna a fuh bawk a, thui tak chhui a ngaih a ring lo. A rin ang chiah chuan vawi thum vel a zuan bakah chuan a kalin a kal tawh a ni tih a hriat a. A hnuam dan atang chuan a kal hlei thei lo tih pawh hria. Danglian erawh chu sala bei ngai lo leh sa zeizia hre lo a ni bawk a, a thianpa hian bei tih dawn nan a chhuipui mai mai niin a hre tawh a. Khatian um zui mai lo pawh kha a beisei tak tak loh vang a ngai a. Chulai hmun chu lo rem vak lo nen lungphi hrin hmun a ni a, zukchal pawh kal hlei thei lo a ni tih a chiang mai. An piah deuh kawrte chu bih kar reng a, chulai hmun chu pel a ring lo nen thawm dim tak chuan a pen a. Dangliana pawh chuan thawm dim takin a tiang chuan a rawn ti ve zel a, a ke chu kham tawh nasa mai. Kawrte ka hmasa zuk lo bawk chuan va hmu ta. Uluk tak chuan an bih vang vangin a che miah lo tih hriat takah chuan hma lam an pan leh a. Kawrteah chuan tui dawtin a tho chhuak zo tawh lo chu lo bawk hlum a nih hmel. Dangliana lah chuan mak a ti a, a thianpa khan a hre lawk nge ni a ti rilru vang vang a. An an bel chiang chu a lenzia leh ki ropui zia mawlh mai chuan a lawm a ti zual a. Ngura chuan a thal fang an pawt phawiin a lung a khawih ngeiin a ring a. Zukchal nghawng a rap chung chuan hlado chuan cham vang vang a. Silai han kah tur an nei lo bawk a, Dangliana chuan a kut a lo beng tlat tlat a. An an belh chian hnu chuan Ngura chuan, Engtin nge kan ti ang? Han riah chilh ngawt dawn ila riah chawfai kan pai si lo va, tah hian lo awm lah khua kan kal ange, an tih chuan Dangliana chuan, Ni lo ve, keimah kan kal ang, tiin a kal nghal ti ti a. Ngura chuan an au zui a. Anih chuan Lal hnenah khan an sawi la, an intih dan a hre mai ang, tiin an au zui hram a. An kalna hi chuti taka hla ni lo va, rei taka thang pawh ring lo a ni. Dangliana kal takah chuan Ngura chuan hnah te laiin a zuk chal kah chu a thei ang angin a lo phawk hlawk hlawk a. A lu phei chu lian tha bawk a, a ki ngawt pawh inchhuan a tham a ni. A bul lawk thingluang rinchhan chuan a tung a. Amah ngei pawh chuan a en ning thei lo. Chutiang taka zuk chal ki hreu nalh chu hmuh tur a vang bawk a. Rei lo teah chuan a phaw thei ang ang chu phawk zo va. An mipunte chu lo kal pawh ni se, inphurh nghal mai theih tur chuan a inpeih tawh a ni. A nghawng chu tan duh thaw deuh bawk a, thian sa beng tur pawh a beng an kuai thlepin an tan leh a, a tha nelh nawlh khawp mai. Ni suk chen vel a nih chuan khaw lam atang chuan a rawn ri thla nak nak a, mi sawm zet tur hi rawn thlengin a rawn thlen phat atang chuan zuk chal ki hreu chun thlek laih laih reng a. Chutiang taka mawi chun la hmu ngai lo bawk a, an zut hauh hauh hlawm mai ni. Phurh hlan an rawn inring sa vek bawk nen muang chang lo chuan an insiam a, zawi muang chuan an in awi chhuak ta. Lenglen hun velah chuan khuan lut ta hial a. Ngura chuan kawt chhuah hla do te an cham vang vangin a ka ni bawk a, a thlen in lal inah chuan an innghat a. Sum hmun a san an keuh khawm zet zawng a thahnem tham nasa mai. Lalpa Dophunga chuan zukchal lu chu lawm fal a, a thut chilh deuh chawt mai nen a zut hluau hluau reng a. Ngur dawl a kah ngei ni hi tiin a hlim nasa mai. Sa te chuan insem a, chumi hnu chuan mahni chan theuh chun haw pui ta. Dangliana pawh hlawhtling khawp mai. An chan ai theuh an lak bakah thian sabeng chu hawn a. In a thlen chuan a nu chuan lo chhawn vatin, Awi, ka lo ngaihtuah hman tawh che sin, tiin a sahawn te chu an ching darh vel a. Chutiang a sa tam tham chu la hmu ngai hek lo le. San ngah ta bawk a, a phur a ni. A thinlung chhungril chu nui ver ver tawh mai a. Chumi zan zet chuan hlim tlang a ni e. Ngura salulawm chuan ri map mapin khawnbawl te lah chuan salulawm nan Zubel a rawn pu lut deuh a reng a. Lalpa ho ho chuan tuium te sawiin an lam zak zak a. Ngura chuan, Ka pa do, salu hi chuan i banglai mawi mai teh se, an ti chu. Dophunga lah chuan a lal in ti ropui tu ni dawn tih hre ranin a hlim lutuk chu khi sung reng tawh mai ni. Ngura lah a naute ho chuan an ngainain an bawr laih laih a. Reilo tea Zawlbuk lawi tur chuan a chhuahsan a. Zawlbukah pawh chuan an en dan a dang hle tawh mai. An lal leh upa te ka atangin Hmawngkai Lalfapa nih dan te leh min phah hniam tak mi nih thu te, chutih laia a chak zia te leh a pasal that zia te chu val upa ten an lo sawi zo chauh mai sia. Chutia mahni maia rawn lawi leh pawh chuan uluk taka lo thlekin a hma zan lama Zahunga buan dan te kha chhun lamah chuan an sawi zui laih laih kha a nia. Zahunga pawh a insawi thei ngam lo. A hneh loh zia kha midang aina mah khan a hre chiang tlat mai a. Tun thleng mai pawh a thal a zuai tlat mai te chu amah pawh chuan mak a ti tawh a ni. Valupain a lo koh hma chuan Dangliana chuan lo ko vatin A bulah chuan mawng a rawn hung a, engtizia an khaw tlangvalah pawh mi hnuai hnung ber mai rawn kawp tlat nge maw nih reng reng le? Amah lah Lalfapa ni leh nghal a, chu mai bakah pasal tha khual thang kap rum vung a fapa ni leh nghal tiin an sawi sap sap a. Chu mai bakah Lalfapa meuh ni si, kawi nei miah lova khaw danga an zin te chu mak an ti leh zual a. Mahse, an ni thla ho hi an inngaitlawm thiam a, khawi hmunah pawh hmeithai leh pachhia te pui reng peih min nih tih pawh an hre tel a. Chutiang taka Thangmawi chu tunah an hriat loh karin an khuaah ngei a rawn kal ve ta chu nia. Valupa chuan, Ngura hei meilum lam hi rawn hnaih ve la mawle, i zuk chalkah chungchang te pawh hriat a chak awm a, an tih chuan a ni lah chuan, E, a vawt pawh ka ti lo ve, a lo ti mai a. A, chu pawh ni se, i zuk chal kah chanchin te chun sawi teh, an tih chuan Ngura chuan an sawi vak ngaihna hre lo nasa mai sia. Ka van neih vang mai mai ni, midang pawh ni sen ka ve tho ang, a lo ti leh mai a. An khaw chanchin te inzawt zuiin rin ai tak chuan an meng rei ta phian a. A tukah chuan ram chhuah lam an hawi lem lo bawk a, Ngura chuan, Thianpa, tawng mawi lo ni lo sela, silai te nei a harsa si a, thal hi man thiam tum rawh, hman a nuam a nia, sa leh ralah pawh hian a hman tlak viau asin, ka pa pawh khan hman chik teh ah khan a nei a, kei pawh silai ai chuan ka duh zawk mah tawh a ni, an tih chuan Dangliana chuan, Nia, a tha ngawt ang. Mahse siam pawh ka siam thiam hleinem, an ti a. A, chuti chu ti teh, daihnai va kal lawk teh ang, tiin an chhuak ta nge nge a. Phulrua kher a duh vangin phulra tamna lamah chuan a hruai a. Mahse rawchang na zawng pawl a duh chuang lo. Chhak lama awn kher chu zawng a. Engemaw chen hnuah chuan a duhthusam chu hmu ta. A duh tawk a lak hnu chuan an duang thuak thuakin a bul chhah lai chu thal fang turin eng emaw zat a la leh a. Tichuan an input sem a, an haw ta. Dangliana te kawtah chuan an suih mam leh thuak thuakin a duang tawka hrem kul hnu chuan rapa rep turin a thawlh ta. Thal fang tur pawh an siam nual mai. A inzirna tur a nih vangin a duh thawh deuh a ni. Chung ho pawh chuan rep vek a. Hrui khau pawh a duang a than nei lo vangin a pado a rap chung sanga tel lian tawk tak chu la thla. A hman duang tur chuan la hrangin a hmanna tur pawh zawt lo chuan ani chuan a lo thlir liam ve tawp a. A tul loah chuan a la hauh lovang tih ring mai a, engmah zawt lem lo. A duang thlap a hrual hnu chuan Dangliana thal ngulah chuan a vuah ta. Chumi ni chu Dangliana hmanrua tur siam nan an nileng a ni ber mai e. Zanah chuan Dangliana chuan, Nula kan rim dawn em? An ti a. E, rim ang hmiang, tia lo chhangin a hma zan an rim bawk kha a rimpui leh tura ngaih laiin kawng dang a zawhpui ta tlat mai. Veng chhak lama in lian tha tak maiah chuan a luhpui a. Chutia len lun dil chuan lo chhawn vatin in leng pawn lo buk viau mai. Thutna tha pawh chang ta lo chuan tui hmunah chuan an thu ren rawn a. In leng te pawh chuan an titi lai chhunzawm leh nghalin an nula rim Manthangi chuan, Awi, Danglian, in lo len ve teh tlat a, vawiin lam eng in thaw a lo ti luam a. Dangliana pawh zak viau mah se, a thianpa Lalfapa meuh chu mi chhedai kilkara mi rimpui hrein mi tha fan rimpui ve nia. Amah pawh vawi khat mah la len ngai loh nani vangin a tlang nel lo nasa mai. A, engteh vak pawh kan thawk lo vawiin chu a lo ti nawi a. Kha i thianpa chu khawi Lalfapa maw nia? An tih leh chuan Hmawngkai Lalfapa nih thuin a lo chhang a. Awhaw, chu zawng Pasal tha hming thang kap rum vung a fapa ni maw? Kan khaw nula zawng atan an inhawng hlawm ngawt ang le, tiin an nui zui ar ar a. Amah chu insawi tel lo mah se, ngur atan chuan a hriatthiam theih viau tho mai. A hmel pawh tha a, en reng rengin mi tha fa tih pawh chiang teh kel e. Mahse mi tawng duh tak a nih lem lo vang chuan lo sawi chhunzawm chu tum chuang lo. Manthangi lah chuan, Engtin maw kan koh dawn a? a rawn ti leh a. Dangliana chuan, Ngur dawla nih hi, Ngura ti mai rawh, a lo ti a. Ngura engchen nge cham theih dawn? tiin biak tlang nel chu tum nasa mai. A ni lah chuan, A, ka cham chin tur hi ka la chiang chiah lo a ni. Rei tak cham erawh chu ka hman hauh lo vang a, a lo ti a. Mikhual a nihna han biak deuh bik pawh chu awm ve tho va. Cham ve reng rawh, kan khaw nula hin hmel tha teh mai nia, i duhzawng pawn lo awm mial mai thei sin, tiin an nui leh ar ar a. Rin ai tak chuan an hlim ta phian a. An nula rim lah chu tawng duh bawk a, mi han chhawn chhaih dan lah thiam. Pu Zuia thu khaw chang takin a hnap hni tei pal tlangah hian a bang hnap zel bik mai a, a tiang deuhin a tawng vel te pawh chu no hnap hian a hriat a. Tlangval ho pawh chuan nuam an ti ni. A tuk khua lo var chuan Zawlbuk a riak te pawn haw phak phak a, Ngure te pawh inzui chhuak ve leh in vawiin lam chu dai lamai tal vel mai mai ang aw an ti dun sauh sauh a. Dangliana rilru hlimna chu a sang a ni. Lalfapa meuhin thianpa tiin thian sa beng meuh a pe a nia. A dam chhunga hun hman tawh a Hmuhsitna bak a la tawng ngai meuh lo va, chutiang tluka hlimna chu a tawng leh hian a ring lo. Tunah zawng mi tam takin an hmuh dan leh en dan pawh a dang tawh dawn a ni tih a chiang a, a hlim veng veng ringawt mai ni e. Tukthuan barkham chuan Ngura chuan, Ka pa do, vawiin chu kan thianpa ramhnuai lam chet phung ka hrilh dawn a, in lamah thil dang tu leh pawimawh te awm em? tiin an zawt khawmawi a. E, Taite, engmah tih tul awm lo. Thai tiang leh nuam i tiang khan lo awm phawt mai teh, tiin a lo chhang a. Ani pawh hlim takin a chhuak leh nghal a. A kum tlem ngaihtuah chuan Ngura pawh rilru put hmang hi dang hle in a hria. A hmalam hun te pawh thlir nasa ve thin a. Chutia dang liana nena an inzui chhuah takah chuan dai hnaiah thal kan zir a. A tirah chuan a thiam lo nasa mai a, Ngura pawh beidawng lek lek a. Mahse, an han tih tlauh tlauh takah chuan a awmzia man tan a. Kherpui pawh vawi te khat mah la kuai lo a ni nen, a harsat ve deuh a ni. Tikhan i hmang tam a ngaihthiam mai ang, lo kap ngat ngat rawh, tiin a kalsan ta nge nge a. Chutia kalsan hnu chuan an inzirna hmun atang chuan in lamah let lehin Kawngkam a thingtuai ho chu lo va sat thung a, chawhnu her a nih meuh chuan a sat nual tawh mai. Kawng bulah chuan chhawp hnaiin zanriah rel hun velah chuan Dangliana awmna lamah phei leh a, a ni pawh a lo bei ngawrh ve nasa mai. Hma pawh lo sawn viau tawh a. Hlam li hlam nga vel ami chu a kah fuh ve chat chat thei a. Ngura chuan, E khai, hmai va sawn ve. A lawmawm hle mai. Khatiang a nih chuan i inzir peih phawt chuan i hmang thiam dawn a ni mai a, tiin an fuih ve a. Dangliana hi tlangval chhuak zawt chauh a ni ve tho va. Ngura te angin thluak tha nei hek lo le. Mahni in leh lo an thuam that lah a la thiam bik si lo. Chuvanga khatiang ina khawsa pawh khan ni reng a. Tlaiah chuan inzui hawiin Dangliana pawh phur nasa mai. Tunah zawng silai nei lo mah se, hmanraw tha leh rintlak tak a thianpa zara nei tawh a, duhthalin sa pawh bei ve thei tawh dawn a ni. A rin ang loh deuh maiin Ngura pawhin thal hmangin zuk chal a kap tlat mai kha a nia. Chuvang chuan a lo ngaihnep ang ngawt chu ni lo tia chiang tawh a. A ral beihna phei chuan silai aina thlan awm hle dawn a ni tih Ngura khan a sawi a. Silai chu vawikhat kah zuah rei tak buaipui zui a ngai a, thal erawh chu kah zung zung thei avangin a awlsam hle dawn a ni. Chutianga hmun hrang hranga nili vel an inzir hnu chuan an zan leng tur nguran a va sawm leh chu, Naktu zing chu hma deuhah tho teh ang, tiin a chhen erawh chu hrilh lem lo. A rawt ang chuan hma takah thovin thawm dim takin zawlbuk an chhuahsan a. Ngura chu thlenin lamah kal zawkin a thuam a thlak a, a hmanraw pawimawh nen a kawl zal rawn ak chhuakin hmanhmawh tak chuan an liam ta. Dangloa lah chuan eng dang sawi lo chuan a zui ve mai a. A rin loh tak maiin dai hnaia a thingtuai chhek khawm chu a putpui ta a ni. Tukṭhuan bar hma chuan vawi tam an kal a, Dangliana te kawmcharah chuan an dah khawm ruih tawh mai. Chhun lamah pawh thiar leh lo lawng aw, tiin tukṭhuan bar kham pawh chuan an chhuak leh a. Chutia eng hmanrua tur nge tih pawh hre lova an chhek nghek mai chu a nu chuan, Taite, sawi eng tur nge? tiin a lo zawt ve a. Ka hre lo, Ngura khan ka insakna tur kha ti mai a, ka pui ve tawp mai ni hi, a lo ti a. A nu lah chuan, Awi, Hmawngkai Lalfapa in ti bawk sia, enge awmzia? an tih chuan, Ka hre bik lo ka tih chu rawn pem a tum aniang, kan khuai nuam a ti ve a ka ngai mai a, a lo tih chuan a nu erawh chuan a awih chiah lo deuh a. Mahse, a zawh ber lah chuan a hre bik si lo. Tukṭhuan chun bar zui ta mawlh mawlh a. Tukṭhuan an bar lai chuan Ngura chuan, Ka pa do, ka ṭhian pa dang lian a te inkhu, ṭhal thlipui an tawrh ngamna chi ni tawh si lo va, chak ka ngahpui deuh thaw tawh a, vawiin lama kan thiar leh chuan kan thlen zo hmanin ka ring. A sak lam chu nangin hma min lakpui loh chuan inthlahrun hmel zet thian an ti a. Laldophunga chuan, Aw, a ni maw? Chuvang chu em ni nitin in chhuah thin a, ka lo ngaihtuah thleng pha reng reng hleinem. Hei, khawnbawl te nen pawh kan lo sawi ho va, mi chhe in leh thuam that ngai zual te chu tun fa vang lai hian tih fel vek ni se kan ti a. E khai, i ti tha hle mai. I pa pawh kha hetiang chiah mai hi nia, mi chhia leh hmeithai te hi ensan ngai lo va, khawiah pawh a kalna chinah tawh hi chuan a pui zung zung zel mai ni. Naktuk atangin kan buaipui nghal dawn nia, a lo ti ve mai a. Zan lamah chuan nula te rimin an ri ve laih laih a. Chutih lai chuan tlang au a rawn au a. A tukah Dangliana te in sanghna tlang neih tur a nih thu chu a rawn au pui ta mai a. Tlangval ho chu, Nang i thawk chhuak dawn em? tiin an inzawt nghal sap sap a. An nula rim te pawh an sawm nghalin Chutianga khawlianah meuh zawng in khat atanga pakhat zel an thawh chhuah pawhin an thahnem hle dawn tih hi chiang mai a. Ngura te lenna Manthangi pawh chuan, Naktuk chu i thawk tlang ve ngu aw, tiin a inleng te chu lo sawm ve sauh sauh a. A inleng te pawh a tuk a thawk ngei tur chuan an intiam ve hlawm a. A tukah chuan hnatlang a thawk chhuak an tha bawk a, Hmanraw awmsa nual a ni nen a sawt pawn sawt kher mai. An inhlui chu thiat lovin a bul an kawt an lamah chuan in thar an sa. Chawhma chhung chuan an rel uaih hman a ni. Chawhnu lamah meuh zawng a chung chih pawl an awm a, a bang ping ho lah chuan an hneh sawh nasa mai. Mahni chan lam theuhah chuan an buai hlawm a. Manthangi te ho pawh tuisik te lo semin an mahni tawk an vir ve zak zak reng a. Inchung di lo thiar pawl leh Hmun hnawk lo ti fai tawk an awm a. Ni tlak dawn meuh chuan inchhung sekrek khawih bak chu an zo duak a. Tunah zawng thlamuang takin intharah hun an hmang ve tawh dawn a ni. Dangliana nu chuan Ngura hmalakna vang a ni tih a hai hauh lo va. Chutiang mi fel tak mai le Lal fapa meuh leh nghal a fapa rawn kawm duh chu a lawm nasa mai. Dangliana ang tho chuan an hun tawn tawh an hlim ni ber a ni hial awm e. A tuk lamah pawh Ngura chuan a pui ni leng leh a, inchhung sekrek te an thei ang angin an khawih a, an inpeih fel duak mai. Tlai lamah chuan an insuan lut ta nghe nghe a. An lawm bawk a, ar te talin Ngura pawh ei ve ngei tur an sawm nasat em avangin a kil pui ve ta nghe nghe a. Zobawm khuaah chuan Ngura hre lo chu an awm tawh meuh lo ang e tih mai turin Lal fapa lo ni nen Nula ho lah chuan a lamah mitmen len nasa mai. Amah la inhreawm a ti lem lo bawk a. Mahse, chutia cham reng chu thil tih chi nih loh vangin haw zai rel ve tan ta. Dangliana te nufa chuan an ui ber awm e. A zarah Dangliana lah chuan a ramhnuai chet a thiam pha, a ralthuam a neih phah bawk nen, an beisei phak loh in tha tak mai an nei bawk a. Ngur a cham lai hian sakhi pawh kap hman hial a ni. A nunah melung pawimawh tak a rawn phun sak a. Tun hma zawnga mual eng hmu pha lo kumkhua tura inngaihna pawh tunah zawng mi zingah pawh a inkil tawih lutuk bik tawh lo va. Theihna eng emaw nei ve tlata inngaiin hmasawn zel tur chuan a rilru siam sauh sauh va. A rilru put hmang pawh danglam sawt hle reng a ni. Laldophunga chuan, Taite, haw chu i tum si emaw? tiin a ui ve hle mai. A fate an la nau deuh bawk sia, a duh dan takah phei chuan a fate chu an hruai hrat se tia. Mahse, mahni khua lo na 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 chu han cham reng ngawt chu thil tih chi ni lova, han tawngpawng chelh ngawt lah chu ni ber si lo. Zanriah bar lai chuan a zawt ta nge nge a. Ngura chuan, Nia, ka cham rei ve ta bawk alawm le. Haw mai hi thain ka hria, ka chhungte pawhin min ngaihtuah ve tawh ang. Engpawh ni se, hun remchangah ka lo rawn zin leh dawn nia, a lo ti ve mai a. Anni chhungkua chuan haw rih loh turin an ngen laih laih a. Mahse, a kum a kum han cham ngawt thuam hek lo le. A tuk a chhuak tur chuan a inbuatsaih ta tho va. Hun remchangah chuan a pa do nen inkawmin tun hma deuha a nu nu tha ten a pa lal nan chu buai dan te chu hrilh a. An chhungkua pawn buai tak zet a. A pa thi anga awm hun lai phei chuan a nu phei chu aa thei mai dawn an hriat hial thu te a sawi a. Laldophunga chu inseh ruh ṭalh ṭalh mai. Engatinge chutiang te chu min hrilh ve lo va, Theih tawp han chhuah ve ka va chak tak em, a ti ram hmak mai reng a. Mahse, hun liam tawh thil a nia, tunah an thuhnuai an kun tawh zawk zia te pawh a sawi zel a. Dophunga chuan, Tun hnuah harsatna intawk a nih chuan mi rawn hre ve reng tawng cheu. I pa nen hian kan dam chhung chuan then hran theih kan ni lo tih hi nangni pawhin inhriat a ngai, tiin a chah ta nge nge a. A tukah chuan tukṭhuan bar khamah a thuam te in lak fel hnuin Lal chuan, Taite, i pa ka ngaihzual hle mai. Khatiang khawpa ka ṭhian ṭha kha khaw khatah kan awm thei ta si lo va. Kan hun kal zelah zan khat mitchhin pawh lo tawk ila, kan indawm hlum turah ka lo beisei ṭhin a. Mahse hringmi te hian kan hmalam hun hi kan lo hre lo hle mai. Kan thil chak te leh kan kawppui tur te pawh hi kan lo hre lo nasa mai a. Tunah chuan hei kan kum pawh a lo tam ve ta, kan tan an zin vei vah te hi a lo harsa ve tial tial a. Nang pawh tikhan tluang takin i kal ang a, i thlen hunah i pa chu min lo biak la, khuanu hualin a dam khua lo sei teh se. Hei i lo kal hi kei tak pawh hian ka tangkai pui hle mai a, mahni khua leh tui enkawlnaah hian ka lo hnufual hle hman a ni. Dam takin kan awm ang a, kan la inhmu leh turah ngai ang, an ti dam vei dup a. A lan dan atang chuan a lung a leng ve hle tih pawh chiang mai. Ngura chuan, Nia, a dam an hauh phawt mai la, kan la inhmu leh em em ang. Kan chungah khuanu that em hi maw? Ka pa pawh hian a sawi reng mai che a, chuvang ania kei pawh ka rawn zin chak chhan. Kan inhmuhin ka la nau deuh bawk si a. Chiang taka inhmuh hi la awm lo va, hun tha ka rawn chuh ve tawp mai ni. Hei, ka cham rei poh leh nuam ka ti tulh tulh mai sia, ka tlai lutuk palh ange, a'n tih ve khauh chuan Lal chuan, A ni ngawt teh tak e tiraw, tluang takin kal rawh, tiin luhka lamah chuan an inzui chhuak a. Naupang ho lah chuan an lo ngaina hman em em mai a, chung ho kalsan chu hrehawm a ti ber a. Umm, ka rawn zin leh vat dawn nia, enge ka rawn hawn ang cheu? tiin an thlem hlawm a. Naupang na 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 zawng eng eng emaw chah kur luamin an inthlem lungawi ve leh mai bawk a. Lianṭhuami erawh chu a rilru puitling ve deuh tawh nen a mittui a hru zauh zauh mai. Chungte pawh chu haider luiin a biangah chuan an piai zauh a. E, Lalropui fanu meuh khatin an awm ngai lo ve. Nang chu i pasal tur hmel tha tawk ka rawn hawn dawn che nia, a'n tih chuan a rawn ṭah nuih hak hak a. A kal harh len in ngai rei mai mai ni sia. Umm, engpawh ni se ka kal ang, mang tha u le, tiin a kal ta nal nal a. Luhka sang atang chuan a lan theih chhung a'n thlir a. Dengliana chuan khawdaiah lo nghakin an khawram valh chin thleng thlah tur chuan an inzui chhuak ta. Chutia ngura liam takah chuan inchhungah lutin lal inchhung chu ruak deuh huai hian an hre hlawm a. Anni pahnih lah chu Dangliana nen titi mawlh mawlhin an zuk chal kah chungchang te chu vawikhat mah la sawi leh lo bawk a. Khami tuma Dangliana hriat thiam loh em em te kha an hrilh fia. Thianpa, Saila bei dawn chauh a, Saikah reng rengin i duhna laiah i kut i thlak fuh tawh nih chuan umzui lam chu hmanhmawh ngai lo, tiin a thil hriat ang ang te chu an hrilh chhawng ve leh a. Dangliana pawh chuan, E, chuvang chu ni maw? I zuk chalkah pawh khan ka lo hmanhmawh em em a, tunah ka hrethiam ve chiah ni, a'n ti a. Ngura chuan, A dik alawm, khami tum pawh khan um nghal ila chu, hlate khua kan in um ang, a lo ti leh mai a. Chutian ti ti mawlh mawlh lai chuan an ram valh chin pawn lo thleng ta, chulai chuan an inthen a ngai ta sia. Thil pakhat chiah ka sawi leh duh chu, ramhnuaiah zan i riah dawn reng rengin Sapui leh sadang laka i him nan thing zarah riah tum la, chu chuan harsatna tam tak a pumpelh tir dawn che a ni, an ti leh a. Ngur dawla bula tal tam a la mamawh zia chu in hre chiang nasa mai. A hrilh bakah chuan mahni inhai kuak ve te pawh ngai tih a hria. Engpawh ni se thianpa i zar zo ber tu ka nia, ka lawm tak zet a ni. Damtein kal la, Tunah chuan kum khuain ka thian tha ber i ni tawh dawn a, mahse engmah neih ka nei lo tih hriat kha han ngaihhruihna tur tak ngial che pawh ka nei lo a nia, a hreawm ka ti hle mai, inthlahrun hmel tak a'n tih chuan Ngura chuan, Ngawiteh thianpa, thil pek hian in thian thatna a entir lo va, thinlung lamah zawk hian a ni. Kei tehlul thian tha min chhal chu engtikah mah ka theihnghilh ngai lo vang, a lo ti ve a. Umm, ka kal phawt ang e. Hun remchang hmasa ah ka rawn zin leh ang. Lo dam thang che aw, tiin Dangliana darah chuan an beng thak thak a. Ramhnuai ni bawk a, rei lo te ah chuan a liam ta. Dangliana chu hnim sawk mai. Muang chang chuan inherin Khawi lai emaw chuan satawn tur awm hlauh lo maw tiin a ngaihtuahnaah chuan thil dang ngaihtuah hram hram a tum a. Ngura pawh amah mai an kal takah chuan a kal sawt kher mai. Kawng chin la hre bel tawh a, inring tawk mi ni nen thawm ni se dim thiam a, mual chu vet liam zung zung mai ni. Sa thawm emaw mihring thawm pawh ni se a hre hmasa tu nih ngei hi tum tlat thin a, A tih than a ni bawk a, thawm nei hauh lo chuan a put zung zung mai. Chutianga karah zan ten riah leh zak zak hnu chuan an khawdai chu thleng leh ta. Mahni khua nge nge zawng ngaihna ve bawk a ni e. Khaw luh hlan chu nghakhlel ve hle tho mai. Chhungrual eirel hun vel a ni tawh a, chawl muang lo chuan khua dai lutin A thang bo hlanin an khuaah thil danglam a awm em ti ni awm takin fimkhur tak chuan an hawi kual a. Mahse, an nunphung chu pangngai viauin a hria. Hmanhmawh hauh lo chuan an in chu dai lut a, a chhungte pawh an lo ri ve laih laih mai ni. Aureng chhungi phei chu lo lawm leh zual a, a naute pahnih erawh chu ram lamah an lo thang bo va. A pa te ho chuan a zinna chanchin ten zawtin an bengkhawn nasa mai. Ani chuan a tlangpui an sawi thuak thuakin a pa Dophunga thuchah te chu an sawi a. A pa pawh chu lung a leng ve hle ni tur a ni, a ngawi zui vung vung mai. Rengchhungi chuan Zufangte rawn chhawp a, An hawp takah chuan a hahdam sawng sawngin a hria. Intihfai mawlh mawlh pah chuan a thang bo chhungin an khuaa thil thleng a awm em tih te an zawt a. Thil thleng danglam vak a awm loh thu an hriat chuan a lawm ve hle a ni. A pa te ho chuan thalah sangha tlangvuak an rawt thu te an lo hrilh a. An khaw chanchin leh reng chhungi than thui tawh zia te pawh a nu chuan a lo hrilh ve a. Lal fapa kei ka ni inti chin tawh chu a rawn lang zut tawh mai ni awm e. Tunah chuan khawi atang emaw hian an khaw rawn beltu pawh hi an nei zeuh zeuh reng a. Chung ho tan chuan in sangha tlang pawn nei zut a reng a. Mahse an khua in than lama pan a ni a, thil lawmawm lam a nih vangin hahthlak an ngai lem lo. Lalpa Vunga leh Khawnbawl upa ten rorel an thiam a, Mi chhia leh mi tha kar hla thin pawh hnuh hnain a lo awm ta. Khaw nuam leh inlungrual nih an thiam tan tawh a. Thalai te pawh ral beih leh hmanraw hman te pawh an zir nasa hlawm bawk a. Khaw hnih tang rualin an beih chinah ngat phei kha chuan tlangval satliah ngawt nih chun tum lo hlawm a. Chu chu pa ho lawma tla ni. An ni lal chhungkaw tan chuan lo an neih ve chun rem ti si lo. Mipui mimir an la buai hle lai chuan an chhungkua erawh chun hman ang reng viau mai a. Ngura te unau pawh ramvah mai bakah hmeithai leh thawkmawh deuh te puiin engemaw chang chuan an chhuak ve fo va. An khaw mipui te lah chuan an lawm nasa mai. Khawikhaw lal chhungkua maiin an mite pui an chhuah dawr dawr hi an hre ngai lo va. An ni erawh chu pui ngai ni an hriat chu tu dang mah pun buai lovin an pui bawrh bawrh thin a. Mahse reng chhungi chu inleng nei deuh a reng a nih vangin chang dang a kan ve hman meuh lo a ni. A bik takin Ngura chu a che chhuak ber a tang a, a khaw nawt mai chuan ngaina lo pawn awm lovang e tih mai tur a ni. Chutih karah mipui an thuhmun fo thei lo ve an tiang deuhin sawiselna tur lo dap hram hram tawk erawh chu an awm ve tho va. Mahse chutiang chu thil thleng ve tur reng an ngai mai a, eng he hu an ngai lem lo. Chutiang anga hun an hman lai chuan an chhiahkhua te tana tih tur an tuksak chu in tin lalbuh chhun a rawn chhung tur a ni tih chu ni. Hreirawt khua leh Buarze khua te pawh chuan ti lo ngam hek lo le. An khua atang chuan lalbuh chhung turin a rawn kal duah duah a. Chutianga kum tin chhung tur chuan thil hau tak tak pawh niin an hria. Thenkhat phei chuan an khua pem chun dil ta hial a. Chutiang an khua rawn bel duh te chu tuman hnar lem si lo. An awmna khua an lal te chu than tih vanga awm pawh ni bik lo va. An khua chhuahsan an hreh vang chu ni mai mai hlawm a. Hetianga harsat nan an tawh takah phei chuan an tan a sam khai zawk tiin Hmawngkai khua pem chilh mai chu an thlang ta hlawm a ni. Favang chhung ringawt pawhin in thar an chak belh nual a. Lal leh upa te chuan hneh taka enkawlin Ngura pawh chuan a thiam ang tawkin an khua chu ngaihven ve thin a. A ruk takin a pa te rorel pawh a ngaihven tho va. Tunah chuan an rorel a fingin mipui tan pawh vuina tur a vang pharh mai. Tunah rih chuan an khaw tana hnawk mai tur pawh awmin an hre lo va, an chhiah khua te pawh hlauhawm thei tur an ngai lo. Zanriah bal lai chuan Lalpa Vunga chuan, Taite, ka sawi fo tawh ang khan i paruala nena kan lak bang ro te pawh kha Hetianga kan thawven lai tak hian zuk lak leh ni se kan ti deuh a, engtin nge niang le? I paruala fapa kap thanga nen sawn in zu kal mai dawn nge? Midang hruai belh te in duh em? An tih chuan Ngura chuan a la nau deuh nain a ni saw fel khawp mai a, midang hruai belh kha chu a tul lem em ni? Lu tam lutuk zawng in ven sen hi har mai mai a, a lo ti ve mai a. Mahse a nu leh reng chhungi chuan Oi, Taite, in pahnih chauh chuan kal lo teu. Khu leh chenah chuan inhlim chhuah tham te pawh kal ula, an lo ti ve a. Mahse Ngura chuan, Ngawi teh u, chutia del dul deuha kal chu chhangchhiat thlak mai mai ni. Felna la kal kha nuam zawk. Min ngaihtuah lo ula, khuanu zarah eng em kan ti bik lovang. Tiin hun danga sawi leh tur chuan an duh tawk ta. Ngura chuan a paruala fapa Kapthanga chun bek bawrh sar sarin a ni pawh lo phur nasa mai. A chak awm tawh hle mai a, i hnung zui tur chuan ka inpeih reng a nia, a lo ti a. Chuti chu i pa te pawh lo sawipui la, ka pa in kal a tih hun a chhuak mai thei turin lo inring deuh rawh aw, tiin a thlah ta. Kapthanga hi a la naupan ang ai hian ramhnuaiah pawh a che fel riau a, tin hlauhna hian a ti buai lo bawk a, a palianin thahrui a nei bawk a, chuvang chuan anni unauah pawh hian ani hi thlang nalh a ni. Amah ngura ai hian a nau deuh zawk a, pumrua pawh khan lo deuh bawk nen u angin a en a, a hnung zuiin a ramchuanah pawh kal ve fo tawh a, an hlawhchham khat khawp mai. Mahse, a lo hriat thawi sangha tlang vuak kha an la tawng ve lo nen, chu hun chun bawh pel ang tih erawh chun hlau hle thung a. Hun a la tam bawk a, favang boruak chhung chuan rei iak thang lova zuk lak theih mai an inring a ni. An naupan deuh lai tang tawh khan reng ho tawng chu a fate pawh zirtir ve thin a. Naupang rilru chak hun lai ni nen eng emaw chen chu a thiam pawn thiam ve a ni. Reng chhungi phei chu a nu hnam tawng chu thiam ngei tura duh vangin a zirtir nasa leh zual a. Ngura pawh hian a zawng zawng chuan thiam lo mah se, a mamawh eng eng emaw hi chu sawi ve thei mai a. Chuvang chuan an ro lak bang la tur pawh hian a ngaihtuah lem lo. Chutiang bawkin Ruala pawhin a fate chu thiam turin a duh ve bawk a, anni ho an awmkhawm chang hi chuan mi hriat thiam ve lo hian an riat leh nawk nawk mai thin a, an nui ho dar dar reng mai ni. Chutianga nite an liam leh nual takah chuan Kapthanga nen kal mai thei tur chuan an inpeih tawh a, An pa te pawhin kawng chin leh puk chanchin te chu uluk takin an hrilh a, an bo lo turah chuan an ngai a ni. Rengchhungi chuan Ngura te chu ngaihtuah hle mai. Chutianga hmun hla leh vawi khat pawn la kal ngai lohna hmunah lehnghal a ngaihtuah nasa mai a. Ka pa, ro chu lak leh kher a ngai em ni? Buaina min thlen mai mai zawk ang e. Tunah pawh kan nei sa hi tawk viau va, Nunna hi a hlu ber. Engemaw tawh sual palh te pawh tawh thei nia. Chin in hrilh mai mai theih la ni si lo, a lo ti ve niah niah. Mahse, patlingin an rel tawh a. Chu mai bakah hah tak leh thih tha tak meuha ruala nena an lo sual chhuah tawh sa nia. Chuti ngawta tham ral tur chuan a ui ve a ni. E, lungngai suh. Mipa leh ar hlui sen te chuan dam ni chhiar thui lutuk kan tum hleinem. Mipa chu kan inveng thei tur a ni. Nun kawng zir nan pawh tha ve hrim hrim a. Dam tein a rawn hawng a. Lusei lal zinga hausa ber leh fanu nei hmel tha ber ka ni mai dawn a, tiin an thlem pah deuh a. Reng chhungi pawh za vak lo chuan a nui ve sai sai a. Tukthuan bar lai chuan Lalnu chuan, Taite, kei ka duh danah chuan kal lo mai ula ka la duh fan a, hlate khua kal tur chuan ka la ngaihtuah deuh cheu a ni. Chu mai bakah hausak hi chuti teh luain ka ngaihven ve lem lo, tiin an pa chun melh zauh a. Vunga chuan, Ngawite, khatin a dawl zawng a sawi kha a hun tawh lo a nia, Eng em an ti lovang. Keini a paruala nen zawk khan asin. Engmah chin hre sa lo a kal kha kan ni bawk a, kan ar khaw thim dai tak meuh meuh a. Mahse hei dam takin kan haw ve leh mai lawm. Kan hriatna te hi hman hun a awm ngai nia. Ka ring tawk che a ka kal tir dawn che a. Thiante tan pawh zui tla nih tum tur. Tunah phei chuan nang ai nau zawk i hruai dawn a, engkim i kut a innghat a ni tih hria la. Kan kaihhruai zawk te ngaihtuam leh hmun hlauhawm zawk a dah loh tur. Pasal tha hming thang tur an thi mai mai ngai lo a nia. I thih vaih chuan pasal tha hming thang i ni ngai dawn lo va. Tawrh chhelna hian rah tha chhuah thin a, taimakna hian rah duhawm tak a chhuah bawk thin. A, chin kan inhrilh hnem tawk tawh bawk a, inbo lo turah chuan ka ngai. Tawng ni se keini kal ve ngawt ai chuan in thiam sa tawh a, keini nena tehkhin phei chuan kawng hre sa leh engkim hre sain nia, lei leh van ang hlauh a ni. Engpawh ni se kal phawt mai ula, hmeichhe hnuk no hi zawng ngaih pawimawh vek sen pawh ni lo ve, an tih leh chuan an inpeih ta bawk a, Kapthangan a lo nghak tawh bawk nen, ani pawh phur tak chuan a chhuak ta. Vunga te chhungkua chuan luhka atang chuan thlir vang vangin a naute ho pawh rawlthar a chhiar ngam an ni deuh tawh bawk a, khawi lo chhuah pawhin in lam chu ngaihtuah lutuk tawh bik lo. Ruala te chhungkua pawh chuan luhka atang chuan an thlir ve nasa mai. Lam hla tak kal tur an ni bawk a, a nihna takah chuan khualpang zin satliang ngawt chuan inthlah liam a har a ni. Chutian kal ta chu an pa ten an hrilh angin khawthlang lam hawi chuan an kal nghal mai lo va. An piah khua thil zawl lam pan chuan hmar lam hawi zawngin an kal a. Chumi ni chuan tlangval tha za zek zawk rual an ni bawk a, a kal pawn kal thui khawp mai. Thil zawl ram val an dai lut hman a. Mipa ngai inkarah zan khat an ria nuam sa tak an ban kha a nia. Anni pahnih chuan duh ngat se zawng Lenglen hun velah chuan an ban hman hial awm asin. Mahse, khawchhung dai luh chun tum lem lo bawk a, a tuk khawian hunah khawdai lawka kal an tum avangin an khawdai hnaiah chuan riah mai an tum a. An inpeih fel chuan an sarep pai te chun hem hmin a, zanriah te an bar hnu chuan an mu ta daih a. A tuk hma takah chuan tho lehin daiin hnim hna bawh huh kiang mai te chun pal bawrh bawrh a. Khua chu helin an hrilh ang chiah chuan khawtlak lam chhuah ka chu an zawh a, chulai atang chuan khawthlang lam an hawi tan a, an thlang tlang dung lian zet mai inkham ruih mai chu tuk thuan bar hma thlen hman hram an tum a ni. Miin lo hmuh se zawng um an nei em ni tih mai tur an ni. Ni pawh tlang sang ve viau tawh a, Hnim hna dai tling te pawh hul ve tan tawh tih chuan an tumna lai tlang kham phei chu an thleng ta. Ngura chuan, Ngawi teh ka pa, tuk thuan bar phawt teh ang. Ril ṭam lutuk a kal zawng chauhna duh bik a nia, tiin thingtuai mar tha zet mai lo din thulh naah chuan an chawl a. Hnahthel te chu la hnawng deuh bawk a, mei han lak kaina tur pawhin hnahthel te chu hman tlak dawn lo tih chiang reng a. Kalpa Mauro a hawl chuan met dipin chu chuan men la kai a, tuk thuan an bawl lai chuan Kapa chuan, Ku Ngur a la hla viau em? an ti a, Ngura chuan, A la hla ve deuh chuan ka ring a, kan kal tan deuh cho alawm le, a lo ti mai sia. Tlangval tan zawng harsa awm lem lo bawk a, helh awl awl chung pawh chuan an puar khawp chun ei tho mai. Harsatna tawk em em lo chuan chumi ni chun hmang liam a, a thlen pawn thleng thui viau tawh a. Mahse, Ngura chuan rim danglam deuh hi hre tlat mai a, sapuina zui a ni ring a. Mahse rawn beih mai a tum lem lo bawk a, kal thulh phah nan chuan a hmang lem lo. Kapthanga chuan a hre lo niin a hria. Chuvang chuan hrilh kher pawh tum lem lovin a kalpui ngat ngat a. An riahna chuan a rawn ti buai mai engem tih te a ngaihtuah a, hma deuh hlekah chawlhpuiin, Tah hian i riak teh ang, tiin thingza rem deuh hlek a hmuh chu riah nan tha dawnin a hria. Dai tam tawh vangin a chung lam tal chu zar a tha ti a, mahse an mu thei kher ang emaw, khua chu vawt em em mai nen thingzar tho ah chuan an muhil meuh chuan a ring lo va. Umm, engpawh ni se buk i sual leh mai teh ang, tiin Kapthanga nen chuan an che leh nghal a. Chutih pah chuan Ngura chuan a mit chu ngun takin a len kual a, Kapthanga pawh chu vak hrang lo tur chuan a hnaih lui hram hram a. Mahse, chuti reng chu ni thei dawnin a hre lo. Khawi nge, chuti taka min hnaih chak chu keimah hian kan veh zawk ang e, Ti rilruin, Ka pa, tikhan buk hi lo zar chhunzawm la, vawiin chu min zui tun awm tlat mai a, heti ngawt chuan kan mutui thei dawn lo, ka va bih chiang chin ange, tiin a thal ngul leh thal fang chu la a. A kawl zalah chuan a chempui thawlh bawkin fimkhur tak chuan a chhuak ta. Thawm ngaithla an din vang vang chuan eng thawm mah hre mai lo. A kut zung chal chuan fawp huin chung lamah chuan an lek a, thli thlawt dan atang chuan sapui awmna lam tur chu ring thiam mai a, a chhan pawh a rim thang kha hre tlat tawh lo va, thli beng loh zawng chuan kal lehin thawm nei hauh lo chuan hla deuh hlek atang hian a hel a, an piah lawkah chuan Kapthanga buk sual pawh a la ri ve tlauh tlauh mai. An buk sakna tur hmun a hel kual hnu chuan sapui hnu chu hmu ta hauh lo mai a. Ngaihṭha lo deuh tak chuan Kapthanga chu veh reng zawk em niang tih te a ngaihtuah a. Kapthanga lan theihna chinah chuan hel kual lehin chulai vel chu thim deuh ruih tawh a. Ni tla tur chuan thing hnah kar a rawn chhun fur mai nen thil hmuh chiang duh lo nasa mai. Uluk tak chuan an thlek kual a, a hlauhthawn ang chiah chuan Kapthanga hnung lam thing awn sang lo te ah chuan a lo bawk tial ruk mai a. Kapthanga lah chu ngaihthat lohna nei awm pawhin awm lo. Sapui chuan a mei han ti vial ngul ngulin zuang mai tur chuan a lo inpuahchah mek a. Ngura chu hman hmawh nasa mai. Hnim leh thingkungin a dal deuh avang chuan a tan hmun chuan siam rem a. A thal ngul an kuai kul pawpin sapui zuang tur bawk hniam chu a tin pawh tin uluk hman tawh lo. A thal an thlah pawp mai a. Sapui zuang turin sangmar lai chu a zak dawh tak a va kap a. Chutih pah chuan kapa chu au thawtin ani pawh rang tak chuan a rawn hawi chhuak a. Sapui lah chuan a zuan tum chu thul a tum bik lo aniang a tih mai turin a zuang lui ta tho va. Mahse Kapa chuan a lo hmu hman a, a chemin a lo vai ve pawp mai. Zuan sawn zawk pa lo vai a ni bawk a, sakei tukhum chu ri chawrin a rum deuh hawk hian a hria. Ngura thalfang pakhat chu a zak dawhah bawk chuan a rawn tlum leh thai a. Chu sapui pawh chu a tum thelh mumal lo taka lei a tlak rual chuan an piah lam deuhah chuan a zuang sawn ta a reh zui vang vang mai ni. Aw le, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a. E, sawi leh sawi hnu, nghahhlelh ang ngei ngeiin a rawn ngaihnawm chho le.